ole tukin khan tian tia mi pakhat tian tia tang chuan atlan chuka a hmu le khi nom chuan tian ti lama hriatir ni se an tia chuan hei tun mai khan to pi south way meten an mana chuan hotela chaw te nei tira puar takin chaw nei tira tian ti lama an thon ho to ning kan hria to bi south way meten ti thale hle mai an che tha kan an ti don nge an ti tha tak zat thina tiang konga hian chuan tuna hian nge ama hi aming hi ya kan han zo tanga ming te po da chuk thi tur ngai la an nge tuna kan chan chin thiata ama hi tian ti omane kan khe thiamanga at aming soi thei chi ani lo deuh nge ming hi nge kan la khe chi alwa hriat dan te kan han ngai tu anga ming te po da chua pa thei te kan lo tum do nia to pi south way me hian tiang konga hian nge tiang thil hi an van nei kan han ti don nge an lo man thei riu me a mi nge tuna po tian tian tran pui ti na khani a tin police te pon an lo pun thina tiang an mitlan chuak te mo nge visual man ngai te mo an lo pun thina an man sak thina soi to thina in kut mor po an thak ngai lova so pi south way me hian duat takin mangai takin lainat na nen an lo en kol thina tuna pon thon le to ani ma kan an ti thle mai ti kha kan han soi ni se ole lo mo me